chante pau tu YouTube channel a kan lo lo ma che kathil chiar hi azia fi lo deuh zau zau thina tin mingvel po hi a horop chiang lo hi om deuh thina ani lo dan puya ka chiar palani chuan ngai thatu te hriat thiamna kan dil ma sa e chiar chun zamang helai mun chu awan hre om ber kher em C3PO chuan a han ti hluaya an pot chu nein an du aya le chara taunat awangin an ke som thel nge nge a an tum ram hriat lo ram chu lung nur deuh main a han mel kuala long lian alo tak lo lo te kha a han ril ruk le deuh rum ruma lung lian tak tak mai chu vana chen don tai mo ti tur hialin ading tawlia lu maya triau vutla chu eng tia hlange ain zamang ti po hriat theilo hian mi thim tlin to ka ain pha phei duai maya robot pani ten vai fut an ra che jong chon thli in aron chema a khun sa thei hle maya an pot po chu an trum na a ain so na te ma wangin a man tlak to lova tin robot pani te hi hetiang arsi thaler zawa chengai lo an ni wangin an tan kalvel po har sa em em ani C3PO chuan lungnur zet mai hian kan tuarna sadon chau ni in alang alum si ka kela chu kan trumna leichar kan taunat lu to ko wang khan a chhedeu tlat le nga nangma thim lo ve kani a han tia R2D2 ala chuan ngai thlo om lo deuh mai hian triau vut thlang lampan chuan akal ngok ngau maya C3PO chu a ke na ta wangin a thian pa chu a phathei tangang lova hey khongai kan kalzel don ti in an zota R2 chu an ding zoka alua electric pakhat chu an ti eng zau zova C3PO chuan alung sia ka kaldu velo helam konga hian ke chu ka kaldon khang kham rang kar ati chuan tu ma mi cheng vom su atia R2D2 chu kong danga a pen santa a R2D2 chuan engemon hi ama khola tang chuan a han ti ri ral rala a soitum chu C3PO chuan alo man thiam ngal maya nui chung hian ole idu na nge ya chuan ikalpo vaniang chu ni lengin thaler top theilowa ikal zel ngot mai don ani imang an po in miron jong reng reng suang che kapui che chu bai se reng reng su atia akir le tangau ngau maya vaivut khu chuan a electric mit te chu abo kha lu tok wangin R2D2 chuan a thir ban chuan a han hui fai ve thuak thuaka faifuk rat rak chung chuan tlang pang khokrok tak me chuan a kal ta zela C3PO po chu atum naram lampan chuan a kal ve ta bau bau maya rei fe kal hnu chuan atak sa khol vong dai tu chu alo salutuk don tamaya ti chuan reilo te chol turin lung pakhat chunga chuan thut mun arem ta a abulvela chuan man lai ram sa lian tak tak mai ru te calcium le te chu sang tak takin ain chung pong ther thur maya a thut na tang chuan han hoi kol vela mihring omna mu hnekin triau fut tlang tam fe mai hi mit thim tlin tokin alo champut maya C3PO chuan R2D2 ne na anin thenna lai vel chu an hoi kir le a zoi sa phian kan zong tarpa khan min bum ani khop mai min bum chiang mai khoi mun ma i thleng bik lawang le te han tingota rei fe chol nu chuan kal a han rem le tran chufa a kai zein vuak thuana kara chuan vaivut alo tling treu maya ti fai tur chuan han thule ri a R2 ka kawazui le zok done mani chule ka kal thei to lo cha chu ni e te han ti le ri a ma set lom thla ka ti deu boxi a thut na ngai chuan han thu reng don se ataksa khol pui chu ni salutukin ai manga asat lutuk vai chuan athil hriat rengna khol akang chianga apuak dar mai don si chutia ti tu hrelowa a thut reng lai chuan amalama chuan thil che zau zau hi mu in ain hreta tlata athil mu chuan ama chu ron pan hnai zelin a hrele ngala kaltuma a han thole lai tak chuan athil mu chu thaler motor nitlatin a hreta a ma se a mu nu ang lo devin a hriboxi a thian tha mihring hoten hetiang motor an nei om reng reng a hriboxi lo lukale big sa chu station pindan chunga tang chuan an chuaka luka chuan
an kul oina chu a thin arim le viau pekang chu a han tia big sa chuan mos easily muna a thlona khal thiam ber ni miau hek che ma se song sky hopper te so itan an hlo om thei viawang an thlona an khal chak thei si an ti ve luama luka chuan nui chung hian an kul oina yang khermai I mel phei chu ka tilo in trong kaw han che veldan hian a ang riawalom a han ti ve a big sa chuan look kan academy kha ka zo trap to a thil ti du deuh mai ka nei tlata ma se ka chung te ka hril ngam si lo ati chuak ta phong maya luka chuan bank khon om fe hian eng thil mo a han ti ha a big sa chuan ele thian thar ka chara kan thil ti lai kan ti zo huna islands hout ka zom don mole ati ta phong maya luka chuan a thian pa big sa pa fiam thudu tak mai a je point chu tiang thil te ngai to tamai chu makati em maya mak ti deuh takhian helho chu zom ve itumamo ati fiam em ni jok a han ti ha a big sa chuan fiam thu mai mai ni hleinem kan academia ka thian pakhatin best taina thian pakhatania chupa chon helho zom dan tur chu min ngai to pui don ani ala ti ta zela luka chuan I ata ni helho zong mala I zom thei chuang hleilonge thian iti pa chu imperial agent ani anga apum mai cheu ni lek long mo helho hun puite nangnin in hriat phak chuan emperor anma ni mantma ve thin chuan azong chuak dei tong chu alo ti vele thunga big sa chuan ka zom thei lo chuan ilo ngai tu boy ngai lowang ka thu in ko mai don ani alo ti vele a ama bok chuan luk ka ti tak takalom adik lam nia ka hriata chuan ka tel ve don nang point emperor na khachu I ve ve kalom atir chuan a tha ema ma se tuna song arbom chiapo an thluk talovani an tile a luka chuan an khor hit khovai vut chui sal pa chuan ke zong kaum na ngai hian kaum reng don itu mangchu ka ti ve theilowang atita a big sa chuan thlem ni om takhian academia ilut ve don ani lom ni itan hundram chang takani ve thawalom inform chu ipami oinan alo enkol thei tho don alom luk tuna zet zong thil atang lam ta ni hi helho len sod zia po ishe ve reng alom an ti le zung maya luka chu hanin ngai tu awang ipula omve chu katana thasilom I thang rengem ti in azot ta a big sa chuan tun thu tan chuan nak tuk zinga electric nen kan kal chuakang a han tia luka chuan chutini chuan kanin mu thei don to lo ti na avani mai omve ti na han zota big sa chuan kan line mule emang ronjun chua thoi chaka tumang wak chuak lo phutla alo tile a luka chuan ni pui chung hi chu academia kom chot photang film khur leang che ka thian thaber ini ti hi theingil reng song che ati ve ta a big sa chuan station chunga kirle pa chuan te reng mai luk tuna tan chun mang thari ati ta a luka chuan power station chunga alut lai chu a thlir zui renga angai tu na chu ta toin riau vut thlipui ang main a boi mup mai ni ta toin khovel hian makna takanaya thaliar zau pui maya te chuan mak tak hian riau chum engdeu pe pu phialo chuk le thut mai thina tin lungkhok rok takin abo khat vek mai boka ma se heng thil mak tak tele nisa tak mai te hian artu ditu achu achol tir ve chuang lo tlang pangkal ol sam na lai chun muang changin a kalpo bo zela a pen zong chuan a kai zain vuak the na lai vel chu a ritur maya chutia alon zel lai chuan amalama chun thom hretlatin ain threta a malok chu ni ngei na hrebuka a entreng lai chuan malama tang chuan mihring ang tak mai puna in khu vek an mel mu thei silo an mit niom taka thil pani eng phet hi aron chuak ta a artuan adin nangai tu lek lova ain reng lai chuan a thil ra chu alir thuta atluta hlau maya chuti lai vek chuan a hnunglama tang chuan a ma muang puk midang pathum lai mai hi an ron chuaka an kota chun silai mak tak mai hi an keng threwa trife main artu chu an ron nei ta hriau maya anin khuna puan chu vaivutin abo kha lu ka wangin a cha mel le nge a an chet vel dan chuan mihring chivel hi ang em mai boka an mai thim tak maya chuan mit ni ngei tur hi thil eng zet mai pani an nei thewa chung jawas ho chuan an tong niom tak hi anin biak nan an han soi ve bulbula
anum na bulung kar tang chuan zawas tam fe mai hi an ron thlen bel le ta a an vai chuan artu di tu chu an chela an zon kanga an local na lama chuan an phur ta a an omna tanga hlavak lo ruam monga chuan man lai ran sa ni om tak lian em mai utrok ang tak suncrawler an ti chu ading lu maya chu thil lian tak mai tinung tu ero chu kholte takte ni tlat thung chu crawler bula chuan an han kala an thlen chuan zawas ho chu mak tak mai hian an hanin ve sup sup phata artu di tu ero chun enge an soiti chu hремia lo an zinga pakhat chuan thlengang deuh mai hi ron la chuaka a chunga chuan artu chu an thut tira mak tak main artu di tu chu a cheson theita mi alo maya ti chuan zawas ho chuan suncrawler ka zona chuan an zon phaya suncrawler kapula chuan an choi kanga artu di tu chu mak tak main a hi blue ta dai maya an hna an zo nu chuan zawas ho chuan engenge mo hi an han soi ho le phota chimtir abua lut ang mai hian suncrawler panga chuan leilon an do a kongkhar pakhata chuan an lut ve ta diaka artu di tu chuan hreom ati hle maya an hoi kol vela robot dang tam fe mai an man khom ni om tak tak hi an lo om ve fir fer maya artu di tu nangini mo ti in tu emo hian aron au ta thut maya artu na ve nak chuan c3po alo ni reng maya a che dana tang chuan a ke man tlak manglovani ti a hriat thei maya c3po chuan artu di tu chu ngun fa mai hian an en wangwanga chuti lai tak chuan suncrawler chu an room deuh dut duta a che hrut hruta thaler maya chuan an kalta hrut hrut maya ro rel na do kan lian tak mai chu senator pariat vel le an phungbom dang ten an kil kwal trai maya chu pindan kongkhar chu imperial sipai tam fe mai hian an veng boka an zinga pain chei fai tak mai general teka chuan tuntrum hi chu akal thui ta lu devani he kan sitlal pa hian tu ain athu adu lu devani bei pui kan chu tak tak ma in kan chan a chaw thut mayang ti po ka hlau hlel love a han tia ama bok chuan hel ho man ron nei that zia le anin kul that zia hi kan hretok lawang ti a hlau om ngei mai an pilot te le an long that zia te hi kan rin ai de in an to khir mai turasin a han ti le a an zinga officer pakhat mai ser tau mai aron ding chuaka ilong rual te tan chuan to an lo khir anima na ma se kanin do na mun tur hi ingai tu ve turani lord vader a hian akong chu ain ngun ve le karing tlatani helho chuan rei an dein karing lo top mai alo ti ve thung teka chuan kan ngai da nain anglovani don chu ramodi he kan petil station hi general tarkena kota umani a kan ngai to pui angain karing lo tin kan senate chung ro rowa po hian helho chuan punlam ahan tile tran chawa anum na pindan kongkhar chu aronin honga mi pakhat alo luta a lord vader a thir kora in thum vek mai chu aron luta grand fort tarkina imperial governor bula chuan aron thuveta a tarkina chu aron ding chuka ringfe mai hian gentleman he kan senate hi chuan kan chunga ngong anei to lawang kan emperor hena tangin all republic chu ti to pani ang ti thu ka dongani an tia teka chu aron ding chuk ve a he thil hi ti theiani lo engtin nge emperor chun imperial bureaucracy hi apoi puita kang alo ti ve thunga tarkina chuan kan rel palai hi chu achu chedon chung hleinem tuna tang chuan regional governor te chuan andon apply te chu thu mai ni lovin direct takin an op thei to donani hetia kan ti chuan kan lal na hi alo zau jok donani tuna tang chuan he kan petil station mun pui lo om na hian mani ram le nam phatu te chunga ro arel ve to thung donani atita a teka chuan ani le hello hi engtin nge kan ti ta kang ti in alo zota tarkina chuan he kan petil station hang hian hello chu kan ti rop donalom antan chet vel po har donani tin kan thuru po kha helho chuan peise ngai na an hreto don lovani a han tia rangde umai hian dat vader chu aron ding chuak hluaya thinrim omset mai hian kan da ta kha helho chuan an kol rei to teulo kan kota alo kir le don alo ti ve a tarkina ve thung chuan chu chu poimo lo helho chuan he kan station hi an ron pai vai chuan an lu an zuaran mai he kan station tluka thuru gril le poimo le nge thi chu arsi danga po anum chung lo tuna tanga hun rei lo te arsi bom pui
RC song song hi he kan station thun hoi a hian an la don atita a dat Vader chu aron ding chuak vele a tarkin ithil rom man hi chu chuang lu tuk su khovele mo RC dang emo kan hne na tur chu kan tharum chakna in kan hne jok to na lom alo ti ve thunga teka chuan tharum chakna iti elo iman ro te hi chu chuang lu tuk te su Vader ila si thon thu ho mai maya te hian kan tep hlau kha chu min mu tir le karing nek love anui a han ti tan ve chawa tarkin chuan atok Vader thlawat ro alo tia Vader chuan teka ngonga rek lai chu a thla na deuh main thutlenga chuan a thut tir ta a tarkin a bok chuan he kan station hi kan ti chian huna Lord Vader a hian helho kul chu a zong tan turani a thei ang angin an kai za tha kan chat turani alo tia Vader a chuan indu om deuh mai hian emperorin a soi to chu a soi to ani mai alo ti ve boka chu vele chu chu ta thru ho chuan teka chu an enta thup maya C3PO chuan an ta na in chung bo ruak rim chetak mai chu torhlel om ati hle to maya a shom ti zia soi soi ma se aya te zok R2D2 chuan engma a vui thu a chak chuk velwa C3PO chuan heti reng renga ni len zak zak mai thin chule a han ti le a chut ti lai tak chuan Suncrawler khol chu athir ruaya ading ta a he Suncrawler nei tu chawa chote hian hian khol mang hian ta toin thalera hian thil hlu zongin an vak vereng maya puan cha takin anin khutla ta wangin an mit eng ku mai ti lo chu an mel reng renga lang theilwa C3PO chuan a huat em wang emo ni te reng ni an mel chheta ring tlat maya C3PO chu R2 bula chana vakal hnaya thote thowatte kan chuan hi ading tlat mai a han tia R2D2 chuan muang chang hian ainga po chulo ni se kan thisa to thawalom min ro toi mai iring devem ni ti na han zota chutia anin biak lai tak chuan anom na kong khar chu ronin honga jawas tam fe mai hi an thom no ngai te mai in an ronin bela an ron luta a C3PO chuan akut pha a amit khop me vin ong pakhata chuan amit han len vela pona chuan in ang tak tak muthanin ain hria tlemin aril ru pon nuam ta de huaya zoite hian kan chunga thil thalo lutuk alo thleng em lawang chuma mihring chen na ni hlau chuan heng kan zong khoro ho hian min chuatir thuai se ka tingei mai a han tia heng zawa so hian namdang ain hriat nan tla chamle zol tlak maya chuti lai tak chuan anom na lama chuan mi pahnih hi an ron phei bel le ta a C3PO chuan chu pa chu mihring pa ngai po palam to tak mai sampo truak warwa to mai ani ti alo hrenghal maya ma se asathada na alat chak liang ti hriata chupa uncle oil nunga chuan luka tlangwal mel thatak mai chu alo tel ve a anin cheidana fama thokani ti a hriat thei maya zawa sopo chuan in belo ma se anin hrethiam ton hle ni ti a hriat thei boka chuti lai tak chuan o hian look ti in aron auta a luka chuan kong kharlam chu pan phei thuaya an famin kota chuan nulian tak mai hi lo dinga chunu chuan look ipami oina khan khol leya tumani chuan kan hriat thiam ve to ngei tur lei ro se alo tia luka chu abu ngawa uncle oin lar sabula chuan avakal le a apami tene chuan inrem siam nan lo ne reng to maya uncle oina chuan chawa sau khol bung ruwa tele thil dang tam fe te chu muang changin ahan en lora atopa chuan amit la tu mai pani R2D2 le C3PO te chu ahmuta a C3PO nena chuan oina chuan mihring tong tele an chet dan te a chet ithiam ve ti in ahan zot chot maya C3PO chuan phur zet mai hian te reng mai kapu mana po mihring zinga ka cheng chot thina lom alo tia C3PO chuan athil ti thei dan tele afin dan te chu ur tak mai in oina chu han hril zui chiama oina chuan mihring tong thiam kamamo khopang che an tia luka chuan apami dara han kheu zau pa chuan C3PO nena chuan basi tong ithiamem tin han zota C3PO chuan te reng mai kapu kan tong tlukin ka thiamang chu alo tia oina chuan abula jawas pakhat nena chuan he pa hi kadu bokang atita a R2D2 po chu rei fe akom chian nu chuan alei tel tange ya luka nena chuan kanin lama hruai pheila vatify ve vero atita ngala luka chuan apami chu an nial zeta ma se oina chuan fiak thak hian ho mai vatify vatro thian komri rawang idule iti fai zuwa choi main ileng jok doni ti in alo niala
luka po chun nil zel so dona hriat lo wangin robot pahnih te chu anin lama chuan a hruai te zawka atir tak chuan R2D2 chuan C3PO te chu azui ve du lova ma se C3PO chuan engemaw hi R2D2 khawl beng bula chuan han soi su suwa R2D2 po chuan azui ve ta a C3PO chu luka bula chuan avakal hnaya R2D2 hriat ve lo tur hian ka thian pa hi chu atoi hlena a indu thei vi vania achunga that chu lul ro ti in a han nge na luka chu bo ngata ti chuan robot pahnih te chu robot an chhor ho ti faina khol chuan a bulta a anin bul lai chuan C3PO chuan in ti thei om fe hian R2D2 hnena chuan yom dana film khur hle to ro itan ka hong ka do to don mi alvania hriang che a han ti vela anin bulna pindan chu lukate farm call in ani pa forma wangin alianin call thil anda tam khermaya an call mu ngai lote alani hloma wangin robot thar pani te chuan makti takin an han en call dun dan dana luk chuan C3PO hnena chuan tuna inin bol hian kar fe dayang cheu vain tlai chu in chol photang tin inni na hi theimil mi asuang cheu adita a C3PO an adu to ka a thian pa zil zo chuan adin na pullo ka hriak trina chuan inti fainan anin chi bar bara luka chuan borok long te tak te mai mi pani chuan theina pan nai pa chuan nangni pani kha innung changa in film khor hlenga yang nadang tho tur ka nei tlat an ti vele a ril ru te te chuan big sanena anin mang tha lai kha cham reng maya luka chuan borok long thla chu akil nget mol mol maya chutia akil that mol mol lai chuan a thian pa big sa chu avei hlen che kang chu arrange pai thuai pa chuan big ska alo dik zo kani helai huna tang hian ka tei chuk top lovang le empire la ka helpo la telve atum tlat mai si keila confirm chete maya katap mai donan si ale anti chuk phong maya chutia ama phun balbal lai tak chuan anung lama tang chuan o hian kapu min ngai damang che aron ti ta phut maya luka chu han le hoi thuaya anunga chuan C3PO oila in chi hlim hlot mai tlevur mai chu alo ding reng maya luka chuan alo en renga atong chu ma in C3PO bok chuan kapu pui theina chekanem alo tile thuaya luka chuan robot chu makti om deuh mai na han en wang phota neilowan yang kan bu hi amin huna na chu la tamang ankul oina laka ka thlawang ho tua I thatnik ton hi an ti vengota C3PO ve thung chuan kapu chu tianglam chu soite su areng thua ka hriat na hi ala zau vak lovania he kan omna planet po hi chiang kuangin kala hre hleinem alo ti vele a luka chuan alu thin pa in kapu chumin ti to te su luk tin min kau mai to ro he kan omna hi ta toin khovelani hi ti ina changa 3PO chuan bu ngop pa hian kalome ka luk C3PO kania machine zinga ka cheng ve photo sin ka thian pa so R2D2 ania ti in alo chang le zung maya luka chuan nui chung hian kanin char te hlau chu kalom ngei mai thian C3PO nangpo R2 an ti phota a call te jok chu a khoi san le tamol mul maya reife abe nuwa chuan R2D2 chi pa thil pia la sen te hring te chu a han khoi le dan dana chutia a khoi kol velai chuan R2 chi patang chuan thil khu chem hi ron chuak ta a C3PO chuan makti deuh main alo en pui ve renga luka chuan kalo hmu ngai mi lo carbon chikhat aum treu mai alandan mai chuan in pan hi hian engemo thil na satak mai to in nei ni mo tina zot tap honga C3PO chuan zep nei lem lo chuan iti dikang kapu taka ni chin lok khan hel ho ming tikha ilam taka enge omzia ti in alo chang thuaya luka chuan makti om zet mai hian empire laka hel ho kha ilo hrive elo ti in an zota 3PO chuan muang ban chat hian he arsi kan ron thlen ma po hian kan ron tok zutalom ratlan kan ni lom ati ta phong maya luka chuan maktia oki san vakhian raltlan a ni china ka hmu kha vanin dona ni ngei ka ring heta khuya chi mo in oma min han hrilte long engzat nge chia emperor chu athin rimem ti na han zot leta C3PO chuan muang changin mole kapu ama sa in midik kan ni ti hir photang che isoyang khan in dona chuan kan tel ngei lom ma se khol mangin chutinga in be na ni wangin a mu velo hne na han hril chu a har khopang ti in kapu
ahan tia robot hober pol ka ni wangin engma hi an soi chhon le tlak tak tak ka hrelo ti in ahan changa luka chuan R2D2 chu ahan pan hnai ve le thunga R2D2 hnungzanga thir in kil phui chunga chuan an thir them ni om tak mai hi lo in tron beta luka chuan phur dek main R2D2 hnung chu phel thlata chela ama hriat tok la khian ka thian du tak engemaw zong ani don hi taka tripio starfighter a in ron chuangem ti in an zot le daya chumi lai tak chuan R2 hnungzanga thir them ni om tak mai chu puak popa a chunga thil in hlum lo chuak chuan na deuh main luka chu hnol thluta top maya chuti lai vek chuan R2D2 oma dar thlang pakhat chu na sadeuh mai hian ron eng ta a chu dar thlang meter khat mun thuma thena mun khat tial ka tang chuan cinema ang mai hian mihring ri ruang hi aron lang ta a luka chuan makati ema wangin tong le na chang por talo chuan a in reng rengot maya chu thalak lan dana tang chuan thil chin chia siam na a ang hle maya chuti lai vek chuan luka chuan chu dar thalanga mei che o chu a hreta a chu o zoi te mai chuan obi wan kenobi min han pui vatte nang hi ka be sei nei chun chu ini to kenobi nang hi min pui thei tu hnung ber chu ini aron tile a chu mei che o chu thil ri thum chur chur hian aron zui ngala luka chuan makti deuh mai hian R2D2 hne na chuan heng thil he nge omsia tin han zot fara robot lulul mel tak mai chuan ama khola tang chuan engemoni hi aron ti ribep bep rengota luka chuan tripio hne na chuan engati na nge tin han zot chot maya si tripio chuan rei fe chunga han ngoi wangwang phota muang chang hian luka hne na chuan engvak ma anilo thu thon poimo thunna te pani kha alo ti maya luka chuan hoi kwal thuak thuak pa hian ani khanu kha tunge ni numel thata kani kha ahan ti le a si tripio chuan muang chang hian chiang takin ka hrebik lo ka pu kan long chu na chuang ve mai ni in ka hria a taka khanu kha mi poimo tak chu ni ome kan captain po khan ahan ti tran chawa luka chuan ngak hlel om tak mai hian he te pa an thun hi atanga la omem he nu tong tang hian ala top lovina lang ahan ti le a chuti lai tak chuan R2D2 chuan faifu kang hian a khol chu ahan ti rile re treta C3PO chuan luka hne na chuan ama hi Obi-Wan Kenobi ta ni a tin te pa tong kan hriat te kha Kenobi ta ni atia ti in R2D2 tong chu han leta soita dot maila keipoin ka thian pa tong hi chiang kongin ka hribik lo kapu kan pu nu nung ber chu captain kalton ani a tin R2D2 pu Kenobi a ero hi chu ka hringai bik lo ti in a han chang le zung zunga luka chuan in ngei tu mu kom fe hian Obi-Wan Kenobi ati mo kha kami hriat ve Ben Kenobi a kha ani ngem o antia C3PO chuan rangset mai hian kapu chu tiang ming pu ve chu ihresia alo tia luka chuan ka hre chiang po ka ti bik hle ne mo Obi-Wan ti tel kher chu ka hrebik lo ma se Ben Kenobi a ming chu ka hria ma se kami hriat ve chu Western Dansi lama a cheng silom a han ti ve a ama luka bok chuan khanu khan enge soi tu tak niang mo mi poimo tak mai chu ni phot mai alan dan khan buina to kang viu mai le ngal athu soi tum kha thil poimo tak mai ani ngei ka ring tripio athu soi ba kha hriat zom le dan kan ngei tu thurani atita a lukan enchien le zol tuma R2 oma dar thalang a han bi lai chuan R2 chu alo tol kiang thuaya amit chu mak deuh mai hian apolin a han ti eng zau zawa rimak tak mai hi a han chua zuya tripio chuan luka hne na chuan kapu kha dar thalang bom kha I hon zel ringot chuan mihring opa ngai ringot kha aron chuak le don ani ati ni chu ti in R2D2 tong chu a han let le a luka chuan dar thalang chung chu a han bi chiang le zola tun tum hi chuan R2D2 po chuan engma thoma chu lawa luka chuan thil hriat chua thar nei ni om tak mai hian kan putar ta na thu thon chu kan hre chuak ngei turani ti pa in thir herna pakhat chu ala a dar thalang kitna chu a her tran ta ngala chu vele chuan dar thalanga thil ron langte chu ain thlak tran ta a luka chun ti fu in ti tak mai hian R2 lo che reng reng su nula kha alo kir le ngei don atia dar thalang screen chungun le zolin abi ta veng veng maya chuti lai vek chuan R2 chuan thomak tak mai hi an chu le a C3PO chuan luka hne na chuan eng thu thon mo atini chu ti in R2 tong chu a han leta
chuti lai tak chuan anom na kong khara tang chuan oring zet mai hian luk local wa tro choi kan pe to nia an ron ti ta a luka chuan tho pa in ole an beru ka local nga le atia C3PO hena chuan a thei angin lo boi pui zuyang che ka lo kir le thuayang an ti le te a pona chuan a chuak ta nga la luka chuan nu chuan C3PO chuan artu ti tu hena chuan ithil chin chia tep te chu kan pu kha ishil vek turani ishil du lo vai chuan dim lo baksakin a thiat som vek mai tur che sin ti in an ti thaya artu chuan engemaw hi an ti rele re ta CPO chuan teu lo mai alom vak lo che ni ati na chang maya lukani an beruina coffee dum tak mai chauka lo thlit lai chuan an chauka hnung lampanga chon robot in bethom arimam maya luka len che lutuko wanga an cho ei an tlai si thina wangin ani telin an kul oina chu alung ni lo tol maya chuti ei tura buat sai vel lai chun arin lo tak main luka le apasal oina in bethom a hreta tlat maya luka chuan thu tam tak lo soi to niom tak hian karin dan chuan artu khol bung ruwa engemaso an labowani ang an kul oin alo ti meka an kul oina chuan huam nei niom tak hian chawa sokha an ni pekang chu ka holhom dol ngot mai ainga po chu lo ni se engtin nge about ti hriat thei renga ti na changa luka chuan a hologram call ka shruk fai line chu call atang chun te pri ron chuak ta mai lo mole ma se chu thil poimo fakani lo mai thei tin chu thil thu thon chu mi pakhat a ming obi one kenobi tatur ani ome ti na changa chu vele chuan ankul chuan mak te om zet hian eng an ti tran chawa luka chuan kan bena ani thei mai engem ankul oin ma se an ming pum chu ain anglo ama chu ihre rengem an ti zunga ankul oina chuan luka thu sei chumak ati em maya chumle buai nia hian engmani lowang amingom zir ngot po buaina ti na ni mai lom tin a chang maya ma se chana chun luka lung asivak lawani ang apu hne na chuan kan bena chung te emo achile kuang te emo ani thei mai engem ti na han zot non le trala apu chuan fir set ma hian ben ngau tar ming kha lam ri to su khapa bula khan kal nai to reng su ati ta piep maya ma se anu pui beru chu aloin rol ve vata oin khatinga ni ngai lo kan robot pa khan mamo na alo nei ani mai theisin an tia oina chuan chu tiang mai tep te anei ni chuan luk naktuka an kor hit kho wa shruaila a han ti zeta ma se ril ru thak le thun ni om takhian a chu po chu ngai lo kan le ni akan ta ni tolom aman po atau phian le ngal a han ti vele a luka ve thung chuan ma se kan robot akha mi ta lo ni ta testela anei tu ni omalang obi uana hian aron chong chuak le mai silong mo alo ti ve thunga apu chuan alu thin pa in chu tiang mi an om karing nek love chu tiang ngai tu vak du su ati tatlata ama vek chuan soi ngai to lo atok kan mi apani te chu naktu ka na thok thei turin vabuat sai jok ro naktu khi chuan ni chu vele tlanga tangkhian bu min song an lor tan turani zawa sauka thlale ra thil hlu zong mai mi an mu to phot chu shal zel mi an nia luka chuan heng kan mi thar te hi chu an fel khopin ka ring sin ankul ma se thil pakhat tun thalaya kom dan tur hi min han hril chiang lo te atita apa mi chuan engtanga chang ta lo chuan ho mai heng kan mi thar ho hian nan tho that veu chuan inzirna ikaldon nia ka ti to kha ati maya luka chuan lungni lo zathian etizia kan puitlin le thin silo big sapo akalto atita atlan suak tau ta dai maya ankol chuan khoyangi kaldon luk ti na han auzuya luka chuan changfe mai hian khoya ka kaldon ka shelo kan robot te kha naktu ka na thok tur anni chuan kawasil faidon ati maya luka chuan hu chuan an berui chuan apasal nena chuan iti hau mai academy hi isoi moi puilu to ka a phur fak lawani sia thian te po avan roi mai lom antia apasal chuan poisa kan nei phota ei tur tam to kanin che khol phot chuan nakuma chuan akal rengang ati ve thunga anupui ve thung chuan ma se luka hi hlohan hlovak chi ani leinem apang mai khani ti hreta che anti vele an kul oina chu in ngai tu amuk om fe hian han ngoi de wangwanga atopa chuan okiniam rui mai hian chu ka hlau per anialom atita chunzom le zel tur